A hmasa berin ka channel Mapuia Ebenezer YouTube channel thlirtu zawng zawng te Nazareth Isua Krista hmingin malsawmin chibai ka buk leh che u. Vawiin hi ni 17 July 2026 Pathian khawngaihna avangin kan thleng leh ta der mai malsawmin lo awm mawlh mawlh rawh u. In lo thlir ve na. In lo en ve na like and subscribe chungchangah in thu ni se lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Content hrang hrang channel siamtu ten kan siam thin a. Vawinia pawh hianin music chungchang te, football chungchang te, content chi hrang hrang lawrkhawm a kaikhawmna Pathian thu hmangin kan rawn sawi leh dawn a ni. Thil hre ber kan ni lo a, Pathian thu pawh hre ber kan ni lo a, khawvel hriatna pawh hre ber kan ni lo a, inzir chawp ve zel bawk a. Content kan siam thin Zofa te hian hma kan sawn hle mai. Tui zawng a awm a, amaherawhchu chu kal khat lutuk loh hi a tha awm e. A fiamthu zawng ten content kan siam a, changin Pathian thu kan siam a, a changin football world cup lam te kan siam a, A changin lo neih lam te kan siam a tiro, a chang chuan concert lam te kan siam a, tlangram lo neih te kan tia, e mit leh beng a va tlai thin em a ni reng a ni thil hi tha ber hi hriat a har a kal khat lutuk erawh chu ninawm lamah kal ve thin a ni chuvang chuan vawiinah hian a chawhchawrawi zawngin awmze nei takin content rawn siam ka tum dawn a ni. A bul tan nan Pathian thu thianghlim kan ngaithla ang. Chanchin tha Mathai ziak bung 11 chang 28 leh chang 29. Vawinia hian ka rawn tih chhan chu he content hi khawiah hian nge tui hal rehna a awm? Mihring hring fa tung chho kal te mamawh chhanna chu khawiah nge awm? Mamawh chhanna maw chumi chungchang chu kan sawi dawn a ni. Pathian thu thianghlim a lo ngaithla ang, Chanchin Tha Mathai ziak bung 11, sang 28 leh hnih kua. Nangni thohrim leh phurit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh rilru in ngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna i hmu ang. Chang 30 chhiar law law ang. Ka nghawng kawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni, a ti a. Mamawh chhanna Lal Isua. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Pathian hnenah kunin tawngtai ang. Lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng siamtu kan Pathian ropui leh thianghlim, chibai kan buk a che. Ropuina, chawimawina, lalna, thil tih theihna, thunehna hausakna, Engkim hi ta ni si a, nangmah avangin kan nung, kan che, kan awm. Lalpa i khawngaihna avangin eng emaw zat he channel kaltlang hian i thute pawh thil dang pawh puan chu a ni tawh. Vawinia hian Lalpa hringfa zawng zawng ten kan khualzinna kawngah hian mamawh kan nei a, tuihal rehna kan mamawh a. Chumi chhanna chu mamawh chhanna chu eng nge ni? Tui hal rehna chu eng nge ni tih hi kan puang chhuak dawn a ni. Kei a puangtu leh ngaithlatu tan malsawmna lo ni sela, a laiah Lal Isua, Nazareth Isua khawvel chhandam tui mamawh chhanna a ni tih hi Lalpa nangin thai tih angin puang ang che. Ropuina, chawimawina, changla, i duh chin chiah i rawngbawltu tlawm tak kal tlang hian He channel kal tlang hian puang chhuak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. World Cup lai nia hei final kan thleng chho tep tawh a. Spain leh Argentina ten final an khel dawn a nih kha. Then phei chuan kan ur nasa ta awm mep mep hle mai. Meng thang lo pawn meng kan inhuam a, bei ve tang tang a. A hun a lo thlen chuanin Zan lai pawh zing lam pawh sawi hleih theih loh thawm a ring thin khawp mai. Khawvelin hring nun hian a ken tel a ni miau a ti ro. Chuvang chuan a then chuanin kan en leh ngeiin ka ring a, a tawp nan. Awle, chutiang chuanin World Cup hun lai nia a hmasa berin kan hria ti ro. Khawvel player man to ropui tak tak hausa tak tak an awm a. Cristiano Ronaldo, Ronaldo tiin kan sawi mai ang a, Ronaldo hi Portugal mi nia kan hre vek. Amaherawhchu khel rei fu mai nangin an tel thei dawn ta lo tlat mai a. An ni in tel haw tawh an mahni ram lam an haw tawh a, Ronaldo maw? Umm a dawt leh chuan Erling Haaland maw? Erling Haaland ropui hle mai tiraw Haaland a hi a sang sia fit sia chak ropui sia chung lamin remti aniang a rawn lar zual ta hlut mai Haaland a hi pui tak a ni. Kumin World Cup 2026 ah hian amaherawhchu an ni pawh Norway player ropui hi pawn thuahna in tel haw ve leh ta tlat mai tih rawh u. Dawt leh chuan Neymar Brazil player ropui an ni te pawh hi chance eng emaw riau nei nih loh chuan a inlan thei tawh loh mai thei a Neymar hi Brazil player ropui hi. A ball play mawi em em amaherawhchu a duangin a khel lei theih loh a. Ah tikhanin engkim hi thleng thei vek a nia tiraw World Cup ah chuan khan Norway khan an knock out ta tlat mai a ni ani pawhin tel haw tawh a Messi a la dam Argentina player ropui ropui khawp mai Haaland te angin a sang teh uaih lem lo maw amaherawhchu Messi malsawmna dawng a ni chung khuanu duan te pawh a ni ang a final a luhpui ta tlat mai Argentina ho. Player ho maw ropui lutuk dawt leh ah chuanin hei rin aiin mipui beisei ai hianin a ball play an show vel hi min surprise ve khawpin ka ring lima la hian maw maw Spain player la iang si la naupang si. A va han mawi em a ball khawih vel ti rawh u. Chuvang chuan tuna kan en theih tur chu Messi leh Lima la hi nih hmel a. Messi phei chu chance a nei tha hle mai golden boot tih te maw thil dang. Pet goal hnem ber golden ball golden boot hi Messi kut a awm mai thei a ni. Chuvang chuan pahnih en tur thlir tur duhawm tak Messi leh Limal a te hi Messi versus Limal Argentina versus Spain tih a ni dawn a ni. Umm duhsakna ka hlan a che u. A va hmuhnawm dawn tehlul em. Heng kan mi ropui tak tak te hi mahni tawk ah maw Ronaldo te Erling Haaland te Neymar te Messi te Limal te hi rin aiin hausa a ni aw. An hausa em em mai a ni. An talent avang hian fakna leh anmahni football player amaherawhchu hlawmna famkim an nei ngem le. Tui hal rehna tak tak mamawh chhanna hi an nei ngem aw heng kan milar kan celebrities te hian maw khawiah chuan nge tui hal rehna a awm football kan sawi lai mekin football player lar tak tak te. Khi a malsawm nan tawng an lar em em khawvel huap ah amaherawhchu tinge an boral tlat thin a then phei chu naupang te te pawn an boral tlat mai a tui hal rehna an mahni talent pek ah hian an hring nun hi chhiar thiam tawk lo miang aw an khawvel nun hi Lalpana chawisanna leh an talent hi an hmang thiam tawk lo miang aw lar te hi kan zo lo thin tih rawh u fame and famous lar te hi kan zo lo a mi hriat loh hian chhungril an khawrna te an lo nei thin tih rawh u an taksa tih hahdamna turin maw an tum loh ram an dai ve fo mai Paul Gascoigne kan hria tih rawh u football player ropui England football player ropui ani te pawh hi aw tha chak tharum lutuk mai ania alcohol leh damdawi a tal buai ve tlat mai a la dam tang tang e Paul Gascoigne in hria ang hrang hlui deuh chuan senior player kha ni chho ve der tawh a Maradona hria lo kan awm lo ang tih rawh u Diego Maradona Argentina player 2020 ah khan a lar hle mai. Amaherawhchu vawiinah hian unaute u hetiang milar an hun lai khawvel hriat a lar te hi kum 60 mi nih khan Maradona khan khawvel a chhuahsan tlat mai heart attack ka cocaine kan tih te alcohol kan tih ah te hian tal buai ve tlat mai kum 30 chhung kha maw tal buai tlat mai chuvang chuanin khawiah nge tui hal rehna tui hal rehna kan zawnna hi dik loh chuan eng pawi thin a ni. Mamawh chhanna hi kan hriat fuh loh chuan a pawi thin a ni. Maradona pawh kum 60 mi lek niin a boral der mai. Garrincha kan tia Brazil player ropui. Khang te pawh kha 1983 khan kum 44 mi lek niin Garrincha Brazil player ropui kha a thi daih mai nia va han pawi em aw. Alcohol avangin maw thin natna duam lo tak a nia ral der mai. Carlos Rocha kan tih te pawh kha Argentina player a nia goal keeper ropui lutuk a nia 1998 ah te pawh khan Carlos Rocha te pawh hi maw a la dam tang tang alawm dam chu mar chu cocaine addict a ni tlat mai a va pawi em aw. Vawinia hian kan hlim kan lawmna leh kan natna chhuaktu kan Khawharna chhuak tui kan thlan dik loh chuan a pawi a ni. Khawnge mamawh chhanna chu kan hriat chian a va ngai em? Nazareth Isua chauh hi mamawh chhanna dik chu a ni tih kha in sawi teh ang. Engatinge heng player ropui tak tak hi an tluk hma chhan niang le? An lo lar a tirh o, zaimi pawh an nia, football player pawh an nia, khawvel mi lar tam tak hi pressure an zo lo thin a ni maw? Lar an zo lo thin. Pawi em em a ni. An taksa hah chhawk turin pain killer te hi an ei nasa lutuk a maw pain killer te an ei nasa lutuk a ni kum 20 lek ah te hian millionaire zuk ni thei tlat a han suang tuah ve mah teh kan zofa te nun keini nunah kan state anga an nia chuan khaikhin chi an ni lo reng reng khi a khawvel huap ang a ni tawh a demand a sang tawh duh tun nga kum 20 ah hian millionaire thei tlat zu nia mawle. An van hausa em? Nun dan an thiam tawk lo a, an van duai te pawh a ni veng a. Chuvang chuan heng milar tak tak World Cup kan sawi lai mek hian kal hmasa tawh te hi mamawh chhanna tuihal rehna dik lo an lo zawn thin avangin alcohol kan tih te zu te avangin khawvel hi lo chhuahsan hma em em a ni. Vawiin tui hal rehna dik mamawh chhana dik la Lisoi kan hriat a va han ngai em aw. A panthumna chuan kan hriat tirh u Victoria Secret kan tih ang chi te hi maw Victoria Secret. Beauty brand a ni a maw khawvela brand lian ber ber te zing ami a ni Victoria Secret milar ho fuan khawmna a ni bra kan tih te perfume kan tih te body spray kan tih te panty kan tih te night wear kan tih te hian hmatawng an va ni em aw 1977 a din a ni Victoria Secret tute nge inlar thin khawvel mipa nalh tak tak hmeichhe hmeltha tak tak pian nalh tak tak model rual fuan khawmna a ni a mina zawng a ni lan lem lo saw kum khatah an nei thin a kan sawi ang khanin dawr sangkhat chuang hi khawvelah hian an pharh awm e sangkhat zual 77 ah din a ni a maw a kal te chu an lar thin asin Rihanna khawvel zaithiam lar lutuk a tawp kai chin Rihanna te Taylor Swift te maw. Selena Gomez te aw chutiangin model khawvel huapin a hmelhriat Adriana Lima tih te Kendall Jenner tih te maw Gigi Hadid tih te a van ropui em. Hmeltha leh pian nalh tak tak mipa leh hmeichhia inpho lanna symbol sexy fashion symbol tih a vuah a ni thin a ni. Heng milar te hian Victoria Secret khawvel mipui tam tak nen an nghahhlelh he mi hmuna fuan khawm te hian aw hausa tak tak hmeltha tak tak hei bak a awm tawih lo tih awm lo tih tur khawp a hmeltha leh nalh te pawh an ni ang tirh aw amaherawhchu tui hal rehna famkim an hmu ang em le zaithiam in lan thin te hian maw body sexy tak tak mipa hmeichhia te hian mamawh chhana famkim Krista hi an hria ang em le tam tak hian an thelh fo a ni sum chu tam lar pawn lar mahse tui hal rehna tak tak an hmu lo fo a ni. Dawt leh chuanin khawvel film chang thiam te hi thlir ve leh ang hmiang film tukverh a in dak chhin ang hmiang maw India ram ringawt ah pawh hian film star lar tak tak hausa tak tak an va han tam teh reng em maw kan hriat tirh u Aishwarya Rai kan tih te maw Padukone Deepika Padukone Sanjay Dutt Amitabh Bachchan maw. an va han tam em. Akshay Kumar kan tih te, heng Khan Trio tih te pawh hi Shahrukh Khan maw Salman Khan, Amir Khan a then phei chuanin duh tawk lo nupui pakhat Amir Khan te phei chu mahni la khaw nupui pathum na nei leh mawni aw ti vel hi kan ni tirh aw kan film star lar tak tak Bollywood Hollywood te pawh hi an sum lak luh hi a na nia aw amaherawhchu chu unau tu vawiin an sawi duh kan nei pakhat a. India film star lar tak tak hmahruaitu te ngei pawh kha mamawh chhanna tui hal rehna maw an nun khawhar hnem tura an thil zawn kha a lo dik lo ve fo a ni. Gita Dutt kan tih te pawh hun lai chuan a van hlu em aw playback singer ropui lutuk leh lemchan thiam actress a ni nghal a Gita Dutt 1972 ah kum 42 mi lekin a boral. Engvang nge zu vang a ni, a va pawi em. Divya Bharti te kha hmeichhe hmeltha tak a ni tiraw, lemchan thiam lutuk a ni a, ruih theih thilah khan zu lam te pawh nen a lo buai ve deuh a nia, building chhawng sang atangin kum 14 mi ni lekin sangkhat zakua sawmkua pathum khan zu boral der emaw le, building chhawng sang atanga tla tih khan zawhna a awm a, a ni chiah em tih hi zawhna a awm reng a ni. Parveen Babi hmeltha lutuk. Maw nula hmeltha pian nalh si a ni. Kan hria hrang hlui ho zawng zawng chuan a va han pawi em. Chutiang pian nalh hlim hmel film chan thiam maw a hun lai chuanin mi tam tak a zu nan uai zu vang te, sleeping pill vang te, damdawi vang te khan a lo buai a ni. A boral der mai a ni. January ni 20 2025 khan Parveen Babi kum 51 bawr vel ni lek khan khawvel hi chhuahsan aw zu leh drugs min va han ti buai em hring nun hi depression te kha a nei a pawi lutuk a ni tirh aw 25 boral der mai Parveen Babi loneliness maw chhungril a tui halna khawharna te khan a lo man ve thin a ni a bik takin Geeta Dutt leh Vimi Vimi chu actress a nia heng te phei chu talent ropui lutuk nei an ni a a va han pawi em aw zu leh drugs alcohol hian. Kan film chang thian te pawh hi hrem hmunah tum loh ramah hian a va han hnuk lut nasa teh reng em aw. Mamawh chhanna dik Krista hi kan hriat a va ngai em. Nazareth Isua khawvel chhandamtu tuihal rehna hi kan hriat chian a kan thlan a va ngai teh reng em. Preity Zinta te pawh kha a hmeltha amaherawh chu ni chu la dam reng amaherawh chu survive ani chu a harh leh hman a ni. Khatiang khan Preity Zinta te pawh tal buai ve hlat hman a mahse tal chhuak leh thei ni. Kan fimkhur hi va ngai em aw. Tichuan kan sawi ang khan Indian film star Bollywood lamah chuan Guru Dutt kan tih te pawh hi a hun lai chuan an hlu asin 1964 vel a niang a kum 34 mi lek khan he director actor ropui Guru Dutt hi lo ral daih tawh a ni alcohol leh sleeping pill vang a ni aw a va pawi em Sanjeev Kumar Sholay en thin chuan hranghlui chuan kan hria heti khawpa film star film chang thiam Hei ngei pawh Sholay Sholay tia kan sawi kha film chang thiam ropui tak Sanjeev Kumar kha kum 47 mi lek a la ni a thih khan 1985 1985 pawi lutuk a ni ha ta takin zu vangin a boral a ni. Heng Sanjay te pawh film star ah chuanin pian nalh pawl a ni a tiraw a pa em em a vawiin thleng duh rawn chu la ni ve tho hrang hluiah chuan Pathian khawina van hi tal chhuak niin a lang. Heroin addict a ni Sanjay Dutt hi a la dam a ni. A sim tawh chu chu ni a insiam that theih a insiam that theih nun hi. Vawinia hian chuvangin zu leh drugs vang leh heng avanga tang kan awm a nih pawn tui hal rehna dik tak chu Lal Isua a ni. Chuvang chuanin kawng dang a awm lo. Kawng thutak nunna Lal Isua chauh lo chu keimahnia kan sal tanna min chhuah thei awm lo reng reng thutak in hria ang a, thutak chuan bawi a ban ang che u. Chuvang chuan kan sal tanna kan sawi fo angin alcohol a ni emaw, zu a ni emaw, maw chitin reng mai a sex boy a ni maw, chhuahna dangah awm lo tinungtu Thlarau Thianghlim hnenah chuan tlu lut la. Nazareth Isua chu ngei chu thutak awm chhun kan sal tanna atanga min chhuah theitu ni a. Simin hawi kirin kan in surrender chuan min siam thar leh ang. Vawiin hian chuvang chuan pressure na tak tak heng mi ropui milar te hian Film chang thiam te pawh an ni. India ram Bollywood film star lar tak tak hmansang ta tawh. Vawiin thleng hian zu leh drugs, alcohol maw sleeping pill heng hian an nun khawharna leh beidawnna hruai luh nasa em em a ni. Heng atang kan fimkhur a va ngai tehlul em. A dawt leh ah chuan boxer ropui te pawh hi Mizo te hian boxing hi kan ngaina em em mai tih rawh u. Lar tak tak Bon tak tak an tam lutuk, heavy weight, middle weight maw light weight kan van nei khawp mai Mizo te min pho chhuak tu heng LPS te pawh ti rawh u. Zofa te min chher chhuak a, min pho chhuak a, India ram leh khawvel ah boxer ropui tak tak heng maw Biakkima te the beast kan tia maw tiang te pawh hi mahni weight ah chuan an thleng sang fu a ni kan hria. Khawvel boxer ropui nun fimkhur lo, lar zo lo te pawhin lo awm ve nual asin. Diego Corrales, USA, khang te pawh kha kum 24 mi lek niin bike accident ruihhlo chin avangin 27 boral daih mai a ni. Mike Tyson-a hi vanneia alcohol leh cocaine tih vela tal buai ve viau a, amaherawhchu rehabilitation maw center-ah te tiang khan theihtawp chhuahin vawinia chuan a insiam fel leh tawh niin a lang a, amaherawhchu Kawng zawh lai fuh loh chuan a nuam chen zawng leh hau tak zawng hlir a chhiat avangin eng emaw chin chu tlachhia Mike Tyson-a pawh hi Marvin Hagler an tih te pawh hi maw natna eng avanga boral a ni maw pawi em em luhai rilru hliam an nei ni heng mite hian muanna hlimna tui hal rehna zawn dan dik loh vang a ni tlangpui a ni. Pennell Whitaker USA fighter ropui hemi boxer ropui te pawh hi kum 55 mi lek niin 2019 khan a boral der a ni. Engvang nge thunawn bawk cocaine addict lirthei che sualah maw ruihhlo min tih tlat chuan an accident fo reng a ni. Rehabilitation Centre ah pawh a lut ve zak zak a ni Pennell Whitaker USA rothap boxer hi. Edwin Valero te pawh hi maw Edwin Valero heng te pawh hi Venezuela boxer ropui a ni kum 28 mi hlekin a ral daih mai a ni cocaine alcohol maw hman nasat avangin pawi lutuk jail chhungah mahni intihlum ringawt mai a ni he Venezuela boxer rothap hi kum 28. Nupui a that bawk a, Veron Forest USA boxer ropui pawh hi kum 38 mi lekin 2009 ah khan kah hlum a ni tlat mai a ni. Cocaine tih chuan cocaine addict chuan ruihhlo tih chuan thian sual hmelhma te an lo nei a, chuvangin Veron Forest pawh hi USA boxer rothap hi kum 38 mi lek niin a boral a va pawi tak em aw. Zai mite kan sawi tirh aw. Zai thiam te hi an hlu a ni. Mizo te hi zai lungleng mi kan nia. Hmana ta tawh Sangkhazakua sawmpakua atanga kan sawi ang khan harhna in Sangkhazakua sawmpathuma sawmpakua Sangkhazakua parukah Kelkang harh nen hian min va nuai nasa em tiin kan pastor te kan serhhran upa te maw Pu Rokunga te Pu Pa te a te An sawi ang khan CZ Huela te, Pu R Kamlala te, maw Pu Rokunga te kan van nei lutuk hla phuah mi ka ni. Hla tam tak Christmas a sak tur te kan nei a maw? Lal Isua Krista tawrhna Good Friday lai sak tur te, Tum Kau Ni a sak tur te, Vanram ngaihhla te thu ni thih hnu piah lam ram thleng hian Kan hranghlui te hian Zofa te hi hla min lo hlui a ni. Sap ho ah pawh hian zaithiam tam tak an awm, kan sawi seng lo ang. Mipa lam lar tak tak an awm a maw? Chutah pawh chuan genre hrang hrang a awm a, classic, sentimental, country, rock, slow rock, soft rock a awm a tam em. Tunlai te phei chuan hei kan hria tih erawh rap zawng te pawn an rawn kal leh tawh a. Chutiang chuan mipa hmeichhia zaithiam tam tak keini Zofa ten tih chu hming ve lek a ni. Chu su tun nia heng western ho ngat phei chu tiro. Amaherawh chu kan hriat tur chu hei hi ni, lar hi kan zo lo thin. Mizo zinga pawh idol te kan tia, icon te kan tia. Mahni nina lo deuh te hian awm hi kan tum em aw? Kan ning ang hian lan lai lan mai te hi that nen lar te hi kan zo lo fo thin. Bike accident avangin maw kan icon te idol te naupang te te in engemaw zatin mual an liam tawh a van pawi em. Ruih theih thil a kan insum hi va ngai em. Vawiin hian chung thil sawi tel ka duh center pakhat chu a ni. Rui theih thila kan insum hi a ngai, zuartute pawh hian an tih lo a ngai a, ram zim te kan nei kan chhan a ngai a. Aw, vawinia hian rui theih thil avangin zu, drugs leh sex leh titin reng avang hian kan va ral hnem em, mipa phei chu kan va ral hnem em, kum sawmnga hnuai lam te hi kan va ral hnem em, hei dawrpuiah kan awm a, mi 12 boral tawhah hian maw vawiin hi ni engzai kan tih kha. Vawi ni 17, ni 17 kan thlen hian keini dawrpui vengah chuan mi 12 kan ral tawh. A va pawi em, kum 10 hnuai lam eng emaw zat kan awm. Pawi lutuk, pawi lutuk. Sap ho zingah pawh hian zaimi mi duhawm tak tak dancer te maw la pawh thiam te, song writer te, producer te, musician te aw a pawi lutuk. Chung zingah chuan Michael Jackson a kan hria tirh a u. Damdawi vangin damdawi chak hman vanga ral ni a dah a ni a, Sanghnih pakua khan MJ hi lo ral daih tawh kum 50 mi lek a ni, 51 bawr vel a ni ang Michael Jackson kha a pawi a ni, a ni anga lam thiam maw moonwalk thiam hi a style ang hi an awm tawh lo maithei a boral 2009 Michael Jackson a va pawi em, Prince and the Revolution kan tia maw guitar thiam lutuk showman a ni. Black lam rawng kai kan hre vek Prince a kha guitar thiam em em zai thiam bawk a nia showman a nia stage performance a tha a Prince and the Revolution 2016 khan kum 57 mi lek niin overdose vangin Prince a kha boral a van ui awm em aw duhthlanna kan hmang sual Kurt Cobain te kan hria tirh Nirvana music dang dai lutuk a rawn introduce a ni Kurt Cobain pawi em em. Heroin vangin Kurt Cobain kha kum 27 mi lek niin he western rock band ropui tak hi kum 27 mi niin sangkhat zakua sawmkua paliah khan mahni intihlum der ringawt mai a ni. Jim Morrison kan tih te The Doors hranghlui lo chu an inhre lo ang The Doors Jim Morrison khaipa te pawh khan sangkhat zakua 71 ah Kum 27 mi la ka ni awm mang e aw ral der mai a ni. Engvang maw? Thu ngai bawk, alcohol leh drugs. Vawiinah hian hmasang ata tawh museum ti ral tu te hi vawiin kan Zoram Aizawl ah pawh la ni reng. Muthlu chunga kal maw? Number four mat chi hrang hrang a va pawi em? Aw hemi laka tang hian theih tawpin thalai te u inthiar filim tum ro aw. Vawiin ka thu ngaithla tu te u thalai te u music lawm tak tak te u football lawm tak tak te u hemi zun an lut lo ang che u hemi zun ah hian ual uai lo hram ang che Jimi Hendrix te kha ti rawh u hranghlui zai thiam guitar thiam lutuk a zai ai mahin guitar thiam lutuk a khawih che an ti mai thin kum 27 mi lek niin 1970 khan Jimi Hendrix he the black musician ropui a boral daih pill leh alcohol vang a ni a pawi lutuk. Elvis Presley te kha tirh a u. Hmel tha si. A zun a uai hin tam lutuk. Sangkhat zakua 77 Elvis Presley kum 42 lek a ni. Maw cardiac arrest an ti. Thin a thin a tawp a ni an ti mai a ni. Kum 42 lek a ni Elvis Presley a kha. Elvis Presley hmel tha kha 1977 ah cardiac arrest in a boral a ni. Aw kan sawi bang theih lo ang hmeichhe lam hi aw heng te pawh hi va pawi tak em. Inhriam aw thangthar te hian Whitney Houston Whitney Houston zai thiam zia leh mawi zia hi a pawi lutuk. 2012 ah khan kum 48 mi lek a niin Whitney Houston khan khawvel hi chhuahsan cocaine leh rilru buai vang a ni. Sum la lut hnem hnemin hlim bik lo. Showman ropui tak tak te hi unaute u chhungril an loneliness an nei, khawharna an nei, depression an nei, anxiety te pawh an nei ve aniang. A pawi lutuk. An rilru te kha lo khuahar ve a, kan hriat piah lamah hian cocaine vang te khan an lo boral a ni, Whitney Houston te hi a va uiawm em. Amy Wine te hi kan hria em? Amy Winehouse kan tih te hi kum 27 mi lek niin 2011 Amy Winehouse hi boral der zu nia mawle. Alcohol and poisoning. Alcohol poisoning pawi lutuk. Janis Joplin. Janis Joplin te hi 1970 kum 27 kum 30 pawh tling lo a van ui awm em aw. Janis Joplin 1970 a kum 27 mi lek niin heroin overdose avangin a boral a va han pawi em aw. Kan mamawh chhanna kan khawhar chhanna kan depression chhanna hi mihring zawng hian hnawh kha kan tum thin kan ngaihthlak tawh khan ti reuh football player ropui tak tak te boxer ro thap te zai mi mipa hmeichhia lar tak tak te hian an lunglen hnem a an khawhar hnem a. An kut khawih kha dik lo a ni. Chu chu nia vawiin ah hian kan lunglen hnem, kan khawhar hnem, kan depression hnem, kan khawhar hnem ah hian kan tham hi dik loh chuan, kan area kan chet tlatna hi dik loh chuan a zu zawngin, drugs zawngin, maw cocaine zawngin, pill zawngin, sleeping pill zawngin, a sex zawngin ti zawng kan tal chuan e tuihal hi reh dawn lo, mamawh chhanna hi a famkim thei dawn lo tih hi i hre nen loh ang u hmiang vawiin ah hian sawi nawn duh a ni. Kan sawi zo seng lo ang. Tawp berah chuan hausa tak tak khawvel an awm tih rawh u. Thuhril tu lar tak tak an awm. Tuten hian khawvel duhthlanna hi hmang dik le. Mamawh chhanna hi tuten nge thlang dik le. Mamawh chhanna hi khawnge awm. Khawiah hian nge hringfa tuihal rehna hi awm. Khawiah nge thlamuanna famkim chu awm? Khawiah hian nge hlimna famkim chu awm? Khawvel hian mi hausa tak tak an awm tih rawh u, kan hria alawm. India ramah chuan kan hria. Mukesh Ambani hausa ber kan la ti. Kan sawi sual palh mai thei. Mukesh Ambani hausak zia hi a sum zawngin kan sawi dawn lo a. Mumbai khawpuiah khuan Antilia tih building ropui lutuk chhawng engzat nge ni? Chhawng 27. A va sang awm em tih rawh u. Helipad pathum a awm. Chhawng 27 helipad pathum a awm. Dawhhawn huna khaw khawlai boruak che velin tibuai miah lo chhungkaw thlawh chhuah daihna tum lehna emergency landing tumna engkim kha kha building Antilia hian chhawng 27 hian a nei vek staff zaruk rual an tleh reng. Awmpui pahnih khat pawh kan buai nen maw Ambani chuan staff hlawhfa zaruk chuang hi englai pawhin a inan awm tawp mai ni. Sanghnih sawmah sak zawh a ni he building hi. Ambani India ramah chuan lar em em Reliance ah neitu a ni a maw Reliance Industries ah chairman a ni a oil lampangah te telecom ah te Jio ah te thunun vek mai a ni India ramah hian dawt leh ah chuan Gautam anda Adani kan sawi teuh hman lo India ram mi hausa chuan pahnihna a dah a ni Adani chairman a ni a port lampang lawng chawlhna te airport ah te real estate ah te. Ani hian chutiang hausakna control avang chuan India ramah hian pahnihna a ni. Kan hria dang te pawh khawvel huap ang chuan kan hria Elon Musk kan tih te tiraw Bill Gates kan tih te kan hria a ni. An hausa em em amaherawhchu tlem chuan an tisual ve maw ka ti. Keini Kristian te chuan nupui pakhat neih tur kan tih laiin Duh tawk lo aniang Elon Musk te pawh hi nupui pathum vel a nei ni awm tak ni fate pawh hi nei duah duah aniang. Chuvang chuan an sum lak lui hausa in ropui viau mahsela lungawn a famkim hi an nei bik lo a ni tih hi kan hriat a van tha tak em. Bill Gates Bill Gates hi nupui pakhat a nei hausa em em mai maw amaherawhchu nupui then hnuah hian nupui nei leh lovin pathlawi ni awm tak a ni zo tawng takin pathlawi ni rih ni awm tak a ni Microsoft dintu a ni Bill Gates hausa lutuk Jeff Bezos kan tih te hi tiraw nupui pahnih a nei Amazon dintu a ni kan hria maw Jeff. Bezos nupui pahnih a nei a, Amazon lar lutuk dintu hi a ni. Kan sawi ang khan Elon Musk-a chu Tesla leh Space SpaceX umm neitu a ni Tesla SpaceX neitu a ni nupui pathum a nei. Unaute u hlimna lawmna kan zawnga khawvela mi hausa ber ber te pawh hi an tum fuh leh lo ve fo a ni. An hausakna hian hlimna a pe em? Awm mai mai tur tuina a ni lo, pawisa hi a hlu lo tihna a ni lo. Kan sawi ang khan heng Bill Gates a te, maw Jeff Bezos te, maw Elon Musk a te, Ambani a te, nge kan tih leh India ram hi hausa turu lutuk a Gautam Adani te pawh sum chu an ngah alawm. Tin kan mi rothap lar tak tak boxer ropui te football player an hausa lo mahse lung awina famkim a awm em a tui hal reh nan hmuh em khawiah nge tui hal rehna vawi ni ah hian aw kan hriat chian a va ngai tak em aw zawl khawpuiah sawi ang kha mi tam tak. Sumdawna dik lo an kal a maw? Mi nunna thatin thil fel lo tak tak an zuar a, sum chu pawng a ni maithei mahse rilru a hlim miah lo ang. Chutih rualin hlimna lawmna zawnga maw zu leh drugs leh sex leh chi tin reng manga tuihal rehna kan zawng hi kan ti fuh lo ang. Khawiah nge tuihal rehna hring nun mamawh chhanna chu a awm? Kawng dang a awm lo, vawiinah hian kawng dang a awm lo, tuihal rehna dang a awm lo a, mamawh chhanna dang hi a awm lo. Jakob-a tui chhun chhuah khan kan hmu tirh u, Johana bunglei chang 14 ah Samari hmeichhia leh Lal Isua in tawh khan Lal Isua Krista khan fiah takin Samari hmeichhia hnenah khan a sawi ni. Tupawh Jakob-a tui chhun chhuah a tui awm chu tui in leh tui in chu an tui hal leh ang. Mahse amah Krista neitu, Lal Isua neitu, Lal leh Chhandamtu pawmtu a nih ang anga Krista hnena inpe a, Kawng dik lo chu kalsan a sim a, hawi kir a, Krista lal leh chhandamtua pawmtu chumi erawh chu tuihal rehna a hmu anga chatuan thleng in a chik chho ang. Tuikhur dang a awm lo, tuihal rehna dang reng reng a awm lo. Lal Isua Krista chauh hi a ni. Lal Isua Krista hlat te hi pawi lutuk. Vawiin kan sawi zawng zawng zingah hian ngatinge Alcohol kan tih te, cocaine kan tih te, sleeping pill tih te a tui hal reh nan zawn hma tak takin an liam phah. Lal Isua Krista hlat hi a pawi, Pathian hlat hi pawi, kei tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni tih hi a va han dik em. Psalm 73 na chang 28 na ti rawh u. Ngai teh nangmah hlat a awm chun boral dawn si a, Pathian hlat hi boral hmana a ni. Naupang te te in zawl khawpui hian Kan va in vui liam hnem em? Kum sawm nga hnuai lam hi kan va in vui liam hnem em? Thlan mual a tam tawh lutuk an ti. Thia pawh mipa, mipa tih a ni zel. Ngai teh nangmah hlat awm chhun boral dawn. Psalm 73 na chang 27 ah fimkhur rawh u. Chuti lo chuan ei puar lutuk nen, zuruih nen, dam chhung lungkhamna nen, aw kan nun hi e. Chhum rei lo te lo lang a, ral leh ang a ni a, thang awk angin mihring hi kan ral phut thin. Luka bung 21 chang 34 ah kan nun hi fimkhur a va ngai em, in nun hi e, fimkhur pui hle teu Jeremia khan bung 17 chang 21 ah vawiini ah hian min ko nawn leh ta, kan nun hi fimkhur pui hle tur kan ni. Chuvangin kan tuihal reh zawnna te, kan khawhar zawnna te, Heng zawng zawngah hian kan hringnun hmannaah hian duhthlanna dik, inhma nunna leh thihna malsawmna leh anchhia, hlimna kan zawn duh dan, lawmna kan zawn duh dan a dik loh chuan a pawi a ni. In nun i fimkhur pui hle teh u tiin Jeremia khan Israel fate kha bung 17 chang 21 ah a lo au tawh a ni. Tunlai thil awmzia kan hriat avang hian muhil hi thawh har a hun, indo thuthang chitin reng mai chim ta rum rum tih te a va han tam em. Chuvang chuan Rom bung 13 chang 11 ah chuan tunlai thil awmzia inhriat avain muhil te thawh har a hun tawh tak zet tiin min koh leh ta a ni. Chuvang chuan vawiin khawi nge kan hawi kir ang? Engtikah nge kan muthlui kan harh ang? Engtikah nge vawinia kawng bo tawh te Pathian biakin a kalna chang hre tawh lo hlimna dang chi hrang hranga zawng te hi Lalpa leh Kohhranah hun tha kan neih lahin engtikah nge kan kir ang? Kan bona ta hi, Lal Isua kan hlatna ta hi, kan Pathian kan hlatna ta hi, Bible kan chhiar peih tawh lo ta hi, kan awmna dik lo ta hi about tan tiin engtikah nge kan kir ang? Tunah, tunah zel a ni, tunah, tuni hun lawmawm chu nia, tuni chhandamna ni chu ni, Korinthon hnih bungruk chang hniah kan hmu, tun zel hi e nang leh kein kan hman dik a ngai, hun rangka chak chu tun hi a ni, nakinah ka inkhawm ang, nakinah Lalpa lam ka hawi ang, nakinah biakin lam ka hawi ang ti suh, tunah back to the cross, back to the bible, back to the church, cross ah kir leh rawh, tah chuan i tan Lal Isua Krista'n a nun a hlan, vawinia kan thusawi lai takah cross kan dah chhan pawi chu chu ni, kan nun laimuah hian a lai Lal Isua hi awm hmasa ber tur a ni. Cross ah kan kir leh tur a ni. Pathian thu ah kan kir leh tur a ni. Bible ah kan kir leh tur a ni. Vawiin min hringtu chanchin tha hi kan bo san lutuk tawh em. Thuhriltu a tawp nan chuan hlimna, lawmna zawng Lal Solomon a kan hmuh tir a u. Thuhriltu Bible i keu chuan thuhriltu keu na i hre em, awmna i hre em. Chutiang khawp chuan then chu kan bo tawh a ni tawh u. Thuhriltuah khan vawi 12 hi khawvel thil, khawvel nawmchenna, picnic spot te pawh nei niang, zaipawl te pawh nei niang, musician te pawh nei niang, Lal Solomon-a khan aw nundan pangaiah chuanin nupui pakhat kan tih laiin nupui 700 engzat maw, 700 hmei engzat maw neih, 300 engzat maw, 300 sangkhat lawih an awm chen nan nupui a nei ah dah ta ila. A nih leh hlimna tluantling a hmu em? Tuna kan sawi ang khan rock star ho zawng zawng maw, footballer, boxer rothap, milar tak tak zai mite khan tuihal rehna hmu lova intihlum film actor, actress, director, producer enga tinge mamawh chhanna hi e Lal Isua chauh. Kawng dangah chuan cocaine, sleeping pill tih te kan sawi teh lo nichin khan zu leh drugs, sex ah An hmu em? Hmu lo. Chumi avang tak chuan Lal Solomona pawh hian khawvelah hlimna, lawmna a zawng a, a hmu lo. Chumi avang chuan thunawn a sawi ta tluk tluk mai a, thil zawng zawng hi khawvel thil engkim mai hi engmah lo mai leh lo thlawn mai lo ni. Engmah lo mai lo ni. Nupui sangkhat nei khan maw, zaipawl musician huan ropui nei khan Lal Solomona khan thil zawng zawng hi engmah lo mai leh lo thlawn a ni. Vawi 12 a sawi a ni. Thuhriltui chhiar chuan bungkhat chang hnih atanga bungriat chang 14 inkarah khan vawi 12 ka mit it zawng reng reng ka hlah lo bung hnih chang sawmah chu Lal Solomona chuan engmah lo mai lo ni a ti thlawt mai. Aw Lal Isua tel lo chuan khawvel zawng hi Engmah lo mai lo ni tih hla te pawh tun hmain an lo sa tawh. A la dik reng a ni. Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen, kumkhuain a pangin awm reng fo ang. Hebrai bung 13 chang riat, Kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Johana bung 14 chang ruk, Vawiin a sawm che, a ko che Lal Isua hian hlimna dang zawng suh, tuihal rehna dang zawng suh, i mamawh chhanna chu amah chiah hi a ni. Lal Isua i mamawh chhanna a ni e. Tlawm silfen in belin hawi kir la, kawng i lo bo tawh a nih chuan, Kohhran i hlat tawh a nih chuan eng Kohhran pawh ni rawh, Kohhran malman kan sawi lo ang. I inkhawm thinna Kohhran i hlat tawh i lut leh tawh lo e, seat a ruak rei tawh a nih chuan, Bible te hi khawih lo in i dah rei tawh a nih chuan, Kraws hlut zia te hi i lo hre lo rei tawh a nih chuan vawiinah hian kir leh ang che. Hun tha tun hi tan a inhawng a ni. Kristian hlabu number 437 ah chuan ka thlarauin Krista ah chauh muanna a zawn thin kha malsawmna tam tak hriat phak loh tunah a lo hmu ta. Krista chauh lo chu tumah dang min ti lawm an awm lo. Hmangaihna leh lawmna kumkhua amah chauhah ka hmu. Krista chauh, Nazareth Isua khawvel chhandamtu chauh amah ah chawlhna zawng lo a, khawvel thing dang zinga ka zawn laiin ka chhandam tun. Khawngaihin min vuan ta, Aw Lalpa, khawvelah tuikhur chawi turin ka tlan a, mite hian an zawng thin, khawvelah tuikhur chawi turin ka tlan a, mahse a tui ka in thei lo. Engatinge thihna tur a lo ni? Chang tawpna chuan ka awmna bo hnu ka ngai a, nang ka zawng ngai lo che. Isu, nangmah hi ka tui hal rehna ka mawh chhanna a ni tih ka hre lo a, ka zawng ngai lo che a ti a ni. I hmangaihna thu thianghlimin min hriattir hma zawngin he hla ropui tak hi Mizo tawnga lettute chaw pa sena a ni. Inthlir zau teh ang. Kristian hlamuan number 437 na O Christ, in thee my soul hath found he hla phuahtu hi chiang taka hriat ni lo mah se, hla chungchang ziaktu tam tak chuan Emma Frances Bevan phuah niin an ngai hmeichhia a ni. A pa Reverend Philip Nicholas Saddleworth-a hi Chichester ah Bishop a ni. Emma-i hi September hnih nga 1927 khan a piang a, kum 1956 ah RCL Bevan-a Lombard Street-a banking firm neitu nen an innei. Pasal a neih hnu kum 1958 khan German tawnga hla te sap tawngin lehkhabu Songs of Eternal Life a chhuah a, kum 1959 Songs of Paradise for Christian Pilgrims a chhuah leh bawk. A va ropui em! He hla ropui tak Kristian labu number 420 zam 437 na ka thlarauin Krista chauh tih hi mahni inhriatchhuahna leh inpuanna hla a ni a, ringtu nun kal zelah hian khawvel thil dang zawng aiin Krista chauh min tilawmtu leh thlamuantu a nih zia tarlang a ni. A va dik em? Lalpana thu malsawm rawh se i tawngtai ang. Kan Pathian ropui thianghlim leh zahawm ber. Vawiinah hian mamawh chhanna thu kan sawi a, Lalpa sawi tur chin min sawi tir nia ka ngai. Nangni thorim leh phurit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl chu nuam a ka phur pawh a zang a ni. Thuhnuai rawlh leh rilru in ngaitlawm tak ka ni tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Lalpa chawlhna tui hal rehna chu i fapa neih chhun Nazareth Isua Krista khawvel chhan damtu, khawvel dam leh nana kan dam nana van khua leh tui kan in tura Kraws a khen be awm thia tho leh chauh kha a ni. I hming fakin awm rawh se. Kan thusawi zawng zawng kha i ropui nan kan hlan Isua Krista hmingin ka dil e. Amen.